mei chet lei rol pakhat school ati du da tur thin chu van doi thlak taka che sualin a boral lau mai a thian nu chuan a tur ei me ma Than hu thin thu soi om tatlat a Thlahrang ha chol lo ti na em ni a thi da na fel hela om ti na ni thei mai angin a thian nu chuan a chui chuak don nge a Thlahrang vin thu di ka ron hai lang don Cái bọn các bác tôi cần có lâu chui về đâu nha. Isi lại cho được bây giờ rồi. Ini cái zaman nói tổ rau puisi. Cái mà kalau bosui fake mayang. Entheih nge thleng zel enge thudik chu i hriat du chuan Lersia playa ilo en ve ngei don nia